Awle kan video min lo thlir sak tu te hei tun tum chu video sei tawk tak a rawn dah a ka post loh atanga khami horizontal zawnga ka video lak eh youtube ah chuanin heti zawnga post a ngaih avangin ih khatiang zawng zawng ka lak kha ka rawn dah khawm a chuan min lo en sak leh anga hei ih a tawp thlengin min lo en sak dawn nia sei lutukin ka rawn dah bawk a chuan a tawp lampangah sawnin nuihzat thlak deuh deuh ka rawn dah tel bawk a tlem azawng chuanin ih. Ka video te min lo subscribe sakin like te comment te kha min lo pek sak ve hram hram dawn nia nangmahni zarah hianin phurna ka nei thar leh zel a tih kha min lo hriat sak dawn nia aw ka lawm lutuk a nia. Ka fanu nen hei kan tei kual a car te khalh a a va han mawi em em ve a naute te ho te a thut pui leh thlap tawh a nih hi ka fap la pek loh chu ka fapa chu a pa nen an mu a. A pan a ti mu a ka tihna tho hma lutuk a dar thum dar li leh chan ve vel a nih ka ring a tho tawh a. Ka hre chuang nang. Kan fate swimming pool toys dahna atan ka tia hemi hi hei swimming pool kan siam sak a nuam an ti hle. Hei swimming pool takin chi khan hei ka ti fai vek a a thlawhna kan nei ni ta maw a lian lutuk a nih chu feet engzah nge niang. Eight feet nine feet vel a nih kan ring a hei hi chuan pakhat pahnih kan nei a nimin khan a thlawn in kan la ta chuan a chhung ami kan neih zawng zawng kawmchar ami zawng zawng kan thil zawng zawng te hi a thlawn a kan lak vek a ni chu maw aw chuan hei thil reng reng hei chhung mi zawng zawng silai te hei toys te zawng zawng thlawn a kan neih vek a ni hi nuam an ti lutuk a. US chu maw thil thlawh hi tam lutuk a ni chu ka facebook a thian te ho in awm chuan in in hriat ka ring a facebook englo a thlawn hi ka post nasa lutuk a ni chu maw a thlawn a kan lak te kan lak mi te kan pek leh te tih vel kha maw chuan tam lutuk a kan vengah hei kan community hi community thar a ni ta chuvah ihh eng nge homeless te nga tinge homeless te an lak ve loh te englo ti thin a homeless hian in thil thlawn hi kan vengah hianin ih homeless an awm lo ta homeless pawh an lo la dawn pawh ni sengin dan tur an nei lo hrim hrim ta chuanin leh kan veng hi chu ih veng hlui emaw khatiang ho nen khan kan inhneih lo a a fal bik ta maw chuan saw ti lai kan rawn thlen tan tir a in kan en in in en pakhat kan nei a chumi chu hei ih lazy lazy river tih vel te khatiang tui no swimming pool te tiang tui tih mai ang river river tui chhun tui kawng tui luan kawr an tih ngeuh a khatiang kha khatiang awmna hmun kha a ni bawk a nia maw chumi ah chu chumi chu hei ih tlem a ih ram aih veng hlui nen hian a inhnaih deuh hlek a hei tun hnuai hianin kan lei lo a kan van neih kan ti a chhan chu tun hnuai hianin ih ruk te leh emaw eng emaw silai te hian chak hi tam lutuk a ni chu maw a pa in hei ih eng thil thil siam dan tur a ngaihtuah dawn ni hi aiah hup a dah dawn maw ka tih kha hei tui a nih hi dah lo tum ni aiah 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 aiah. Pain waterfall ang ina siam sak a nih hi hei. Englo kan kal ve dawn a National Day firework kan vei khat kalna tur a ni a tun hi. Aw thu tawh leh an tap tawh leh hnem. Thingpui an tam ngang mai. En tur an tam bet tawk kan kal khawm tuat tuat mai a. Hei keini pawh trawler thar kan nei bawk a. Kan trawler thar nen thutna te kan hmang bawk a. American flag rawng ang phei ber turin kan inthuam bawk a ni. I regret to not take the other chair. Oh, No, we could have taken this. Oh, you're right. A celebration to last throughout the year. So bring your good times. Bring your Ai an phel tho nana mahse naupang khawi chu a chhiat palh te hlauh awm alawm. Sunscreen ka inhnawih dawn a tun hi umm tunlai hi chu hei ka rawn lang khat em ka rawn lang khat lutuk a maw min lo hrethiam ulangin a chhan chu kan inchhungah ih ti mai ang hei ih ka fapa hi e kan pa hi a zin a zin reng a hma in hriat ang khanin keimah hi naupang ho hian ka enkawl a a hahthlak ve lutuk a nih chu maw ih a cheng a pa awm hi chuanin tlem hian a ziahawm deuh a. Chuan tun hi a naupang ho pawh Pathian zarah pek hlu pawh a rawn lian ve deuh hlek tawh a ihh eng nge eng nge engvangin eng nge i tih dawn? A bengchheng vek dawn sin i rawn tang ve te chuan. Khanin i awm mai awm mai hriat nakin ah ni dangah ka tih tir dawn che nia hrem. Umm ni dangah ka tih tir dawn che nia. Enta ni dangah ka tih tir dawn che nia ka tih kha. Ka tih zawh hunah ka tih tir ve dawn che nia. Umm. Chuanin hei tun hi chu a rawn lang kha a rawn lang leh hi ka chak tawh lutuk a mahse ka inthiam loh lutuk a chuanin leh hei umm ka facebook ah chuan min hmuh thin ka ring a ka facebook a min follow chuanin maw nitin hian ka in post ziah thin a chuanin ih hei kan veng hi community hi hei eng nge bawlhhlawh paih ni hi kar khatah hian vawi hnih kan nei ta maw tah hian bawlhhlawh paih ni nitin deuh thaw hian kan ka fate ho hi ka hrual chhuah pui a mahse engin hetia bawlhhlawh paih ni hianin umm ih eng nge eng thil tha kan hmuh hi chuan kan hai a kan hai a kan la a khang te kha tikhanin video ah video ah te khan ka post thin a heta ka kha ka englo ka englo i khawih fuh tam deuhin cream hnaih loh tur aw chuanin hei khatiang kha a ni a. Hei a then hianin ih homeless ang mai nga tinge invengah te homeless te homeless tun ang an tam teh reng reng nga tinge i ken loh te hi min ti thin nih chu maw mahse hei kan vengah chuanin homeless an awm ve lo a chhan chu ih city nen a a inhlat ve lutuk a ni chu maw kan veng hi ih khawpawn ang deuh hlek K T khawpawn ang ve deuh hlek hi ania chuanin leh hei ih chutiang te anih vang chuanin homeless homeless ho hi chu hei downtown vel an awm tlangpui ta maw. Camera phone atang hian ka inhmu thei ang em tih hian a ni a chuanin ih. Ih chutiang vel chu nia hei hetiang thil kan lak te pawh hi kan thenawm hnai lawk lawk vek hi ni ta maw? Hei chei thiam lo lutuk a min lo hrethiam ru a, cycle nen a nih loh pawn ke nen mai mai kan ka fate awm nena kan vah lai vel khatiang vel te kha a nih vangin chuanin leh hei thil pakhat leh ui tunlai chu maw hei thil ka engkim hi Timiang vawi lehkha dangin kan chungah hianin thil thleng ka ti dawn nge ih ih enge February March March thla April thla vel atang aw March thla vel atang khan a ni tawh a kan chungah hianin khuanu remruat zawk nge. Timiang kuminah hian sum hi kan a chhuak nasa em em a tun phei chu kan sum a chhuak nasa lutuk avang khanin ih enge sum hi khawl hi kan nei lo ni chu maw kan pawisa zawng zawng kan pawisa zawng zawng hi ih ih kan thil kan share lei nan kan pe zo vek a chuanin hei ei hnuai hnem tawlh tuk tawk tawh pek tawh lo duh em tlem te ni lo khan rawih nau khi hmu em. La tawh suh maw? Umm kan pawisa zawng zawng te khan kan pe a chuanin he hei tunah hi chuan kan harsat lai ui kan harsat lutuk hi sawi ngaihna hi a awm lo. Harsa han tir angin sum fai engmah kan nei lo ta maw? A chhan chu he lampangah chuanin ih Hei in hriat ang khanin kan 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 thlen velah in te kan lei a kan thlen velah in te kan lei a chutiang te anih vang chuanin hei kan pawisa kan pek hi tam lutuk a ni chu maw dollar pawisa pawn nuaih nuaih khat chuang kan pe a kha kha khatiang te anih vang khan ih hei ih car te pawh hi car tha kan nei bik lo maw chuan chutiang te a ni a chuanin leh kan mortgage. Ihh kan mortgage man hi pek a la ngai bawk a khatiang te ni a ni a nia chutiang te ni vang chuan kan har a kan harsat a harsat zia chu sum fai engmah kan kawl lo ta a ni chu maw chuanin ih timiang hei ka rilru hi hal tuk ve a ni chu maw tunlai tun tunlai phei chu ka nu leh ka pa te hi hei pawisa thla tin kan thawn thin a chupawh chu ih tunhnai chu kan thawn thei lo a. Tun thla chu kan thawn thei lo a, pawisa thawk leh khatah khanin ih chutah dollar engzah nge aw singhnih leh ih kha kha a lei a tat i kut i kawr nen tifai rawh i kawr nen ih china pawisa chuanin nuai za leh sawmriat kha ih chutah. Pek thut kha kan ngai a, chumi ni vang chuanin kan han kan pe a khatiang te kan pe a ih khanin sang thumin kan daih lo a tikhanin ih kan thiante ta kan han puk nawk nawk a kan puk a chumi chung pawh chuanin ih kan daih tawk tawk a nih chu maw khami kan puk kan puk a tikhan kan daih kha vang khan lo in hnem a tuk chhin tawh rawh. Kan puk a tikhan kan daih tawk tawk a kan pe a chuan chumi zuah hei khatiang vel kha ania chuanin hei ui hetiang a nih chuanin ka ti sum fai kawr kan nei si lo a ka tia rilru hi hah lutuk a amaherawhchu chu nizanah khanin hei ih kan pa kan pa nen khanin thil kha kan chhut min chhut chhut ang ka tia thil kha a chhut a. Engzah nge entir nan entir nan hei kan tuna kan invest invest na ni ta maw khami kan pawisa kan pek a ngai ka tih kha hei chu khawi lo aw bawihte sam inang sam a ti kha khawi khawi tiang pawisa khatiang kan pek zawng zawng kha invest nan kan invest na ni ta maw chuanin. Ka investment a ni ta chuanin kha vawng vawng kha entir nan ih ih entir nan lak chhuah loh tun leh tunah lak chhuah loh duh ta ang ni lovin ka invest zawng zawng enge enge nakinah ka tih kha ka tih zawh hunah ka tih kha. Hei battery te a zo tep tawh leh nghal nakinah a pahnihin battery a zo palh ang i hria em ka fanu khawih ve mai a chuanin ih nizanah khan kan han chhut a tun hi vawiin hi chu kan rilru nuam suai a kan rilru hi nuam a chhan chu entir nan kan invest zawng zawng hmun khatah chiah kan invest lo ta maw sum hi. Ihh dawr te kan hawng ta hei chu khawi lo tur bete dawr te kan hawng a chuan. Ih thla tin keimahni ih insurance kan kan pe a khat kan nih kan pek dah kan insurance hi chu a dang deuh bik a maw bete khan rawh kha helai kha hawng lo tur a dang deuh bik niin ka hria a entir nan kan lak kan insurance kha kan insurance hi kum ruk kum ruk chhung kan kan dah tawh a thla tin dollar zariat a ni ta maw a kha entir nan ih lo lak chhuah eng hrih rawih ka la tawng hi a ka zawh hunah ka tih kha chu chu helaiah hian a bengchheng vek ang bengchheng vek ang. Chuanin ih ih umm ui ha min lo be buai zel a bawihte khawi hrih loh tur a bengchheng ang ka tih kha. Ka thusawi awih rawh maw? Chuanin rawh ih an ti nan chu exam a tling thei ang tih vel kan ngaihtuah a friends ah hei Paris ah ni lo maw friends ah pawh hei ih ih a pangngai ve deuh ah chuanin in pahnih pathum lei theih in lai. Sum kha kan lo nei nih chu chuvei pawh ni lo a thla tin a ih dawrah dawrah hianin kan la lut ziah bawk a mahse cheng khat mah kan la keimahni hian kan invest na la rei loh vangin ih thla tin hi ih pawisa a rawn lut reng a kha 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 khami kha ih kan khawl kan khawl a maw khatiang te pawh chu nia hei la lak a la rem lo a chhan chu keimahni investment zat pawh kha kan la khawl tling lo a kan in khaw kan in ih kan invest na hi thla thum thla li vel bak a la ni lo a chumi ni vang chuanin lak a la rem lo a. Tak te hian chuvang chuan vawiin hi chu khatiang vel ih nizanah kan pa in min chhut pui a avang khanin ka rilru nuam sela chuvang chuan video te ka rawn la ang hi ih sunscreen hi hei te ka hnawih duh pah bawk sia ninah mahni ah khan video ka post a Mary khawmi vak ang ve min tia eh chuanin zaithiam Hranghlui HK Leimuanpui pek lu lawn ve lo tur kha vang kha nia. Sikel muanpui ang te min lo ti bawk a hmuh dan hi a inang lo a chuanin vawiin chu hei video te ka rawn la a min lo hrethiam ang ula ka tawng buai nuai a chhan chu naupang ho min lo ti buai ve zel bawk si maw ka tawng pawh a mumal thei lo a ni hi awii youtube ah pawh hianin ka rawn lang chak ta tek a ka inthiam loh leh zel bawk sia ka inthiam lohna hianin. Min phuar tel ve bawk se chuvang chuan ka rawn lang nghal lutuk e vawiin chu inchei pahin eh ang lo ka rawn lang tak a ni hi. Eng i tih bawihte? Umm ni chuang lo e. Hei hi Lancome ih a pa in a min lei sak a ni hei a brand vek min lei sak a Chanel a ni bawk a Chanel hi a sen a a sen deuh a te hmeh ang chi kha an tam a chuanin hei pawh hi a lampang zawng a pangpar awm lampang zawng a ni aw lo la ami a ni a chuanin hmanni khanin. Ih kan thenawm te bawlhhlawh bawmah he lampang chu bawlhhlawh bawmah an ti ila a mi lak atan an dah tlangpui ta maw bawlhhlawh bawmah perfume tha lutuk tak mai a rimtui lutuk tak mai a lo kal a hei helai ka lo hmu ang chauh maw hei hi valentino. Aia Valentino ania hei tha lutuk tak mai a rim tui lutuk a khalai pek hlun a khawih ve duh mi hemi hi kan hmu tel a chuanin chu lo pawh thil hran hran thil chi hran hran a awm a hei sahbawn rim tui lutuk tak hei hemi sahbawn hi maw hei a rim tui tawp hetiang te hi umm hetiang te hi. A chhungah a lo tel a chuanin helamah chuanin keini chu ih kan van neihna em em chu midang mi zawng zawng keimahni tlang mi mizo pawh ni seng zawng zawng hian. Hetiang hi an ti ve thei lo nia chhan chu an awmna an awmna community ih a zir loh te a ni thei a chuan mahni an hman loh vang te pawh a ni thei a chhan chu he lampang chu hna thawk loh chuanin sum hi harsa lutuk a maw sum hi harsa lutuk a chumi te anih vang chuanin ih mina zawng hian hetiang thil hi an ti ve thei a ni keini chu Pathian zarah awii malsawmna hi kan dawn em em chhan chu hei hetiang te te entir nanin tuna mi ka thil hmuh ho zawng zawng tuna awii tuna ka sawi ih perfume te hetiang te hi. Perfume chauh ni lo video a ka video a in hmuh kha chuanin ka facebook a ka facebook a min follow tu in awm chuan in hmuh ka ring maw awii englo bati te thil thar thal tuk tak a awm a ni heng te pawh hi ih malsawm kan dawn vek a nia kan ih ih hete kan va hmuh chhan chu a chhan chu zawng hi tam lutuk a ni kan vengah hianin mi hian an hre tawh a hetiang thil tam lutuk tih hi a chhan chu kan veng hi veng tha a ni a chuanin. Enkawl tu pawh awm vek ta maw chuan H O A awm bawk a ih entin a kan kan thenawm hi lo bal ta sengin kan kan tual hi lo bal ta sengin ih lehkha kan dawng mai ni khatiang khan nia chuanin bawlhhlawh bawm pawh hi a bawlhhlawh peih hun ni ah kar khat ah vawi hnih awm ka tih ka maw a bawlhhlawh peih hun ni a nih loh chuanin a dah theih loh bawk a chutiang chuanin ui thil free kan tawn zawng zawng thawmhnaw pawh ni sengin ka thawm kan thawmhnaw tunah chuan kan kan pa tih loh hei ka fate kei leh kei kan thawmhnaw zawng zawng hi chu pakhat mah lei awm lo nia chhan chu. Mi hianin hei ih tihian a fai vekin an dah ta maw eh an tuam tha a hei englo plastic tha in chuan tikhan pawnah te hian an dah tawp ta tikhan keini kan va la a nih loh pawhin an post a hei hemi ih ih eh a size M atangin L te nia chutiang chu nia eh pawnah ka dah dawn a duh in awm em tih te maw a fai sa vekin khan min tikhan an post thin a then chu ui thar te hi tam thei lutuk a. Chuan hei khatiang te a ni thin a chuan tikhanin keimah ka duh kan tih chuan duhtu hian a awm ve reng a nih chu maw mahse tikhanin kan vanneihna em em chu tikhan mi min lo pe phal leh a keimahni keimahni tikhanin ih chuanin leh sofa te engkim awii U S A nawmna chu thil thlawnin thil a free thil a thlawn entir nanin enge. Chutiang chuan chuan entir nanin hei kan sikul kal a hun leh tawh dawn a chu hemi sikul kal hun dawnah pawh hianin ih sikul supplier hi a thlawn an sem leh vek dawn a a chung te pawh chu duh chuan lak theih a chuan tun inrinni aw vawiin ni ah pawh hianin thlai hnah chi hran hran a thlawnin an sem dawn a chung te pawh chu a lak theih a ui helam pang chu maw hei mahni in kan nei ve a chumi anih vang chuanin ih chumi anih vang chuanin. Hei mahni in nei chu hei kan hang dum fak in ro a hma ka ngo teh reng nen a hma ka ngo teh reng nen hei ka a dum in kan dum hei ka fapa nih hi chuanin chutiang chu nia hei Pathian malsawmna hetianga a thlawh a thlawhna thil kan neih te hi Pathian malsawmna vek a ni a lo ni a hrem. Engtin an maw? Ngaw hrilh a, ngaw hrilh a. Engkim hi a thawh. Ei a pahnih hnih chu ka pawm thei leh hniam. Ei ei lak lo tur. Oi le lo zawng rawh aw ngaw hrang hrang hrang. Awm tha deuh hlek rawh. Deuh hlek. Khat. Oi. Khat. Oi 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 oi. Lo awm ve su ti. Anga hrilh ka thei lo lawm pahnih te chu chuan chutiang chu nia Pathian malsawmna hi engkim ah hian kan dawng vek a kan fate pawh ni se amaherawh chu keimah hi tlem umm ka hrisel lo an tia baite dah rawh khawpi kha doctor ah khan check up a doctor in nge hei cancer awm ang turin hei min tia chuanin ih a hma ka video en tawh thin te chuan in hriat ka ring a maw ka sawi tawh a. Chuanin tunah pawh mahni rei vak lo khan ka in check up leh a, a la tha lo min tih leh a in check up turin min ti a, tunah hian min refer a damdawi in dangah chuanin chumi a result a zirin cancer damdawi inah khanin min refer leh a dawn a dawn a chutiang te chu nia Pathian zarah thil a awm a ni lo turah ngai ilangin min lo tawngtai pui bawk ta nia maw chuanin. Ui ha ka tawng buai nuai a milo hrethiam dawn nia ka fate nen kan nia. Hello hello ka nu ka nu ka pastor ta ka rawn ha chuan. Ka pa chu sawtah ka sikul ah kal dawn a chuan ka pa ka pa sawtah lai tawngin a sikul ah kal dawn a sawmni sawmni a ni tawh a sawmni sawmni a ni tawh vangin ka a awm ka ri lo a sawmni sawmni a nih vangin kan lo kal dawn a kan lo let lut dawn a. Bye. Inkhawm kan kal dawn a. We are going to church. Mm-hmm. Ka va mawi ve awm so phi. Pui tia pawh. Ah, ai ti la. Kan inkhawm dawn a ti la. Ang tlangval em em te hi. Ka in ka inkhawm dawn a ha ti la. Bawihtei nang pawh lo kal ve teh. Le en rawh le. So camera chu a. Ah so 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 malo mi. Ka inkhawm dawn a Bawihtei pawh hi mawi em em mai ni naute naute ka inhnem dawn sin a. A va han mawi ham ham ve. Aw hei ti hianin chhungkua in thlalak te inchei te a khat bawk sia kan tia chuanin hei ih Ka ha ka kawr hak thiam ka ha bawk a thla lak kan han tia thla kan lak khan tlan kual zel kha a ngai bawk sia chumi vang chuanin ih video in kan lang a a that na lai lai kan post anga chuanin kan screenshot leh mai dawn nia kan tia saw saw kan pai min tih tir a chuan biakin chhung ania kan la thleng kim lo an la tan lo a hei hi tan hun ala ni hrih lo a maw hei Pathian thusawi hi pastor a ni ta hei hi a tawp lampang Pathian thusawi zawh hnu lampang a nia. And our relationship with God for some of us have been like this. I can't tell you've been to the beach. Yo, yo, because when I dip seven times, the Lord can do something different on the inside of me. So while you guys are watching, I'm just gonna go dip. Biakin chu maw ih Sunday sikul ang deuh hi a awm a awm ta naupang Sunday sikul hi an kum mil zel hian a dan tur classroom a awm a kan fanu pawh kum li a nih chuan kum li room ka fapa hi kum khat a nih chuan kum khat room te khanin inkhawm banah te hian kan lam mai zel a a tha ve lutuk a ni chu chuanin eitur hi a awm kim vek bawk a hei coffee thlengin duh duh eitur a awm bawk a ni chuan biakin a nuam ve lutuk a ni chu maw rin aiin Donald tan hian kan nghak a heh englo drive through dan tih ang chi kha maw kalkawngah tikhan kan au a chuanin pawisa kan pe tawh ta a helai hianin kan lo nghak dawn a ni. Lo hawi teh dawt i a mawi ham ham hi ka ti che Fei fuk a mi a fei fuk ve thiam tawh a ka fanu hi a lo enchhin ru. Awi a fei fuk char char. Drive through a tih chuan Thank you. Awesome. Thank you so much. You too. Tukin kan nikhua chu hei tun hi dar 11 vel ri tawh a nikhua a duai khawp mai hei tun hi Saturday nia chuan hei ka fanu hi painting ka tih tir dawn a ni maw heng ho hi. Helai hian install sak ka tum a chuanin ahh khawlai nge englo kha e aw chhuat ah a ti kai liang tih ka hlau a ka thah tawh dawn a ni tawh chu hei hi hemi hi tiang hi pali nge paruk nge aw paruk a niin ka hria hei dawhkan khuna ania maw ah mahni ah thar hlak ka lak bawlhhlawh bawm a ka lak ania chuan hei tiang kan hmang tur zawng zawng pawh bawlhhlawh bawm atanga ka lak a ni ta maw. Aw chuan hemi bawlhhlawh bawm chang na nuam la a chuan ka mu hre chang hi kha ka awm a chuan. Bawihtei te kha car ah khan min lo nghak a tun tum chu car nei kan kal a. Bawihtei leh Pekhlû hianin colour an ti dawn a. Chuan pawn hianin he phal dan a, chuan pawnin hianin phal a. Ti hian kan ti phal ang a. Ti hian kan ti phal a ti hian. Tui chu chhuatah tih kai kan phal tawh lo maw? Chumi vang chuan nge hei kan tih phah dawn maw? Ka dah ang kha dah lo te. Aw le a hrilh a ka dah. No ti hi. Ti maw? Okay. Chuan. He lamah hian lo rap lawk teh chuan ti helai hian ka kut he lampang hi he lampang hi okay a sirah khan lo rap lawk a chuanin hei hi ai ha hei kan hei pawh hi a thlawhna hman nia kan lak tho a ni a ka video lo en thin chuanin hrianga ka video hma lampangah khanin hemi ka lak tum khan hei ka rawn ti lang tawh bawk a. Hianin a lang thei em aw aw a lang thei ei vawi te lawna chu ni lo chuanin chuan hei hei kha chu ka henin kha chu kan ti dawn a paper nen hemi board hi kan hmang dawn tun tum chu a eng lo paint board na pawh kha kan nei tho a mahse kha kha kan hmang dawn lo a hei khami kha kan hmang dawn lo na no seng mi kha hemi paper hi helai hian paper hi kan la chhuak dawn a ni hemi paper hi a khawng tha lutuk a maw hian kan la chhuak a hian kan la chhuak dawn a ngai a. Tin kan step ang a. Tihian kan chep ang a. Chuanin colour te hi kan ngah em em a kan colour ngah zia te chu. A te deuh chi hetiang hi kan nei bawk a hei kan ngah zia hi maw. Chuan hei hetiang ih acrylic paint acrylic paint hi box hnih a thar hlak kan nei a chuan a hawn sa hi engzang nge kan nei kan en chhin ang aw. He kan neih pakhat pahnih pathum pali panga nia a te hi hei ten kan nei bawk a mahni khanin hep father's day ah khan kan hmang deuh nual tawh bawk a chuan hemi lo pawh hi pencil ang chi pawh hi chhiar sen lo kan nei tawh a ni chuan kan fanu in tunah chuan lo paint dawn a maw chuanin painting brush hi kan neih loh vangin a te chi chauh kan nei a chuvang chuanin ihh painting brush lian turu tara tur kha hman tur dawn a aw a te pawh a awm a khemaw a te deuh kha lo lo ti lang teh a te deuh pawh a awm a ti sang deuh hlek rawh aw kha aw a dik chiah khat khan a te pawh a awm a hemi lian pawh hi a hman thei tihna hei pakhat pe ve rawh a te lo awm bai te okay chuanin a paint paint dahna tur kha. Kan nei lo a hei kan hmang dawn ni hei hi ka fanu birthday laia ka lei sak mi ni a chuanin tui in tur te in tur te aia tha em tha em pek lut le ka kawr lut i pen kan hnawih ai pen kan that a pawh a hring hei ti tur pek lut aw a va han mawi ve hei. Pek luh khatia tih lo tur mix lo tur hei hetah ziak tur hetah sawtah va ziak rawh dan Mate a lian ngei man dawn te Ate saw le saw te pakhat pek luh saw le saw phei te pakhat ziak rawh eia a la inhawng lo a eia. A uin a ziak tan e a uin a ziak tan a nih saw hi ka ti sin aw i duh leh i duh leh keng sang deuh hlek la ti hian nia a lang thim deuh viau nana mahse in ti hian a lang aw a sen pawh a la awm lo. Kha e pek lu kha te mix lo. Heng ho hi kan buah thla leh vek dawn ta maw. Saw leh saw Tin cheng zo tawh a ka fate. Tun saw lunch an ei a tun ka lo entir ang chauh aw kan naupang ho kan inleng inleng an nia kan inleng te an hawng tawh a darkar an zah nge tun hi dar thum leh chanve thleng awm darkar thum leh chanve chuan a awm a kan englo lai khanin ka lo entir lo chauh a a pa in a siam laiin maw tihian swimming pool a nia. Hei hi a te deuh hlek a te tlem in hei maw hei ah hian chuanin engmaw a juice in lai maw pawi lo ah in zo lo nih kha a in zo lo nih kha aw in zo duh lo niang. Aw hei tun hi hetia ke dil lai hianin ka voice kha la fiah lo lutuk a chuanin hei app app atanga voice record dan ka zawng a ka zawng chawp chawp a hei tunah hian a laklawh indian voice ka rawn record leh a ni hi aw hei chu tun hi kan video hi. Eh eng nge ka sawi ang hemi hi tlai lampang inleng te kan neih tawh hnuan inbualna ka fanu leh a thiannu inbualna hnuah khanin hei kan cheng ve leh a ni so kan nufa kan chhungkua in. He lampangah chuan maw in hriat ve leh hriat ve loh ka hre lo a mar chu ui thil thlawn hi tam lutuk a ni chu thil thlawn hi ih awmna community zir te pawh a ni ve maithei a helai keimahni tlang mi te ho hianin an hre ve vak lem lo a chuanin ih tiang a thlawn hi tam lutuk a nih chu hei tuna kan inbualna te leh hei kan pawn ami khitiang inhmuh theih ho zawng zawng khi khing ho khi a thlawna kan lak vek a nia chuanin ih nakinah pawh video lo nghak ulangin perfume a thlawna ka lak leh perfume chauh lo pawh a dang ka lak ho te ka rawn ti lang dawn a chuanin ih a rim eng rim nge tih vel a thar vek a nih vangin eng rim nge tih ka hre bik lo a chung te ka hawng a a rim te ka hnim a chutiang te pawh chu ka rawn la ti lang dawn a ni nakin next next video ah. Next video ah pawh ni maithei chung te pawh chu min lo chang ul angin he lampang engtin nge thil engtin nge thil thlawn te ih kan neih theih tih vel te maw nichin khanin car khalh ka zir lai khanin ball tam vak lo nen an lo dah chhuak a mi lak atan maw kan la a ui ka fapa in a khalh duh lutuk chaw ei hma chuan amah te lo khalh char char a chuan ei kham a hei hei kan ball pawh a tam sawt mai. Chuanin hei thil ka lo hrilh ang che maw ka facebook en thin in lo in lo en thin loh takin hei hi hei hemi hi ball hi ball a chhung ami pawh hi free vek a chuanin a chhungah hianin ehh phul noodle an tih ang chi kha ka dah teuh nana mahse a tla zel a hmun dang takah kan dah ta hei tin hetiang toys zawng zawng car spiderman car te a chhungah hian toys tam deuh thil. Chuanin hei ihh drawer kan ti dawn nge hei tiang ho cabinet ho pawh hi maw a thlawn vek a kan kan nei a ni ta hei hetiang ka fanu house ang chi te a chhungah hian chi hrang hrang a awm a engmah kan lei awm lo ni chu maw kan hei tiang zawng zawng hi helai kan lei chu hei china kan awm laiin hemi a bial te hi maw hemi hi kan lei a. China kan awm lai a chuanin aw chuan ti lai sen hi hemi hi thil tai te lai kum khat a tlin hma te a a birthday tlai chu na tan a ball a sen tang leh eng khi maw hei leh hetlai bial chu china kan awm lai kan lei ni ta a a dang chu khi a ni a hei thil tam lutuk a ni barbie phei chu hetlai a sen dangah sawn a khat a chuan helai box ah hian awm teuh bawk a ni. Thil kan mi chhungah pawhin toys a khalh a khat vek a umm tiang lai te hi toys lian a ni lo maw mickey mouse tih te hi plastic khatin kan nei a mahse dah tha a khi mermaid te. Mahse hei butterfly phengphehlep khi chu keimah lei a nih khi maw eirawngbawl na ang chi te hei an ti chhe deuh nual tawh heng te hi a thlawn vek a kan nei a ni hi facebook a ka min min en thin a awm anih chuan in in hria ang a chuan hei khilai a dum khi piano a ni bawk a maw tunhnaia kan neih a ni ta khi batman te khi len that em khi dinosaurs te zai thei ang chi te pawh ni chiangin tihianin malsawmna hi kan dawng lutuk a inchi maw malsawmna kan han dawn zia chu ka lo sawi ang a hei kan pa in vawiin vawiin ni khan hei naupang ho nen khan a infiam ta maw chuan min hrilh a ball ball hi ihh mina an pek tur an zawng leh hunah i hmuh hunah Ehh min hrilh rawh kan la dawn nia tia aw kan tia chuanin pawn kan han chhuak a pawnah kan ṭhenawm ten an lo dah ṭeuh a an insawn dawn nih ka ring a an an thil dah chhuah hi kan la ṭeuh tawh bawk a maw ṭha hlawm lutuk mahnia bati te leh perfume man to chi te ṭha tak tak kha khami kha an chen paih a chung te pawh chu kan la bawk a ni. Exercise an ti a ka fate ho te ho kan pa te group ho in an fate ho theuh exercise tih nan an hruai a. Put your phone in. Ka fanu ve thung hi. Awle kan video te a tawp thleng a milo en sak tu te inchungah ka lawm tak zet zet a. Okay. Open your eyes for me. Video leh pekah kan inhmu leh theuh dawn nia video pawh rawn post tur pawh ka nei leh deuh nual tawh nia aw. Milo subscribe sakin comment te milo pek sak ve dawn nia.